Hello. Kum thar chi bei vek ule hei video te kron upload fat lawa. Urlok zana mi ho kan video then khat ho khati hianin karon dani chumo. Barbecue te kan tia. Ti hian keima hi ka shitlang tuwa ka o te hi amak veka. Chuanin hei ruai che turin kan kala Pune Mizo Presbyterian Church PMPC ruai kan che don ani chumo in lo thlir zel don ania hei ti hianin function chi hrang kha kan neia chuanin kan unau pau wal te kha azai amo hei kumabang enjoy chen tawi te video ko lon tinawa chuanin hei kan ei tur vel mukbang toy te nen camera tu thim vek lo ke mukbang ti hian voksa te bongsa an cham bei tha ar tui te apple te khan non bani chumo atui luk to ka Christmas a kan choi hi kumdang ain ka ei tui to pa ka ei zo vek ma se I khatia ka mukbang toy te kha full khanin ka lo le se lawa chen chau hi ka ron tin ni chu chuanin hei ti lai hi ruai kan chhena lai hmun kha ni a in chung na ma hianin ti khan kan in khoma zai te hrang ti hian kan thalak toy te kan ron da ve ni chu kan video nei chun ang te kha kan ron upload har box ya min lo she thiam sham don ne ale pe kha video dang nen kan in hule don ne o in zafa in bye ve kule like comment share kha thai ngil lo bulang o